MS Collection thlirtu leh ngaithlatute chibai tha ber kan buk leh a cheu. Vawiin hi September ni 27 zirtawpni a ni a, zirtawpni zingkar a ni. Hei Rahsi veng a chuan hnuai yma section thena section three kan tih huam chhungah tukin zing dar Sual tu tih hriat loh ten an kut hlei thil tih rah pek chhung tur mek a. Hei helai hmunah hian auto rickshaw hal sak a lo ni a, a neitute hi Valtea te tia kan hriat mai te an ni a, helai section two leh section three inrina Pi Zawni dawr. Tanga Rahsiveng sikul mual chhohna bul kha a ni. Hei hi misual thil tih liau liau niin a lang a, an hal chhan leh an thil tih tum chhan a hi tunlaiah oil te avanga ah petrol te hi ruk chhuah an tum emaw ni chu aw ti ten ka han ngaihtuah amaherawh chu petrol lam reng reng hi an rilru a lang lo va, a seat vela. Ehh bungrua te kang hmasa in a hut te ti hian a kang chhe vek mai a amaherawh chu ahh vanduai van nei kan ti dawn nge ni ih a engine lampang te a kan chhiat hma in a neitu te hian an lo hmuh hmanin a thawm an lo hria a an inkawt vel maiah hian tui te ih an lo stock a chungte chuan nasa taka hmanhmawh taka thelh a nih hnuah ti hian thelh mih theih a ni a. Hei kan Lunglei khawpuiah hian tunlaiin ruih theih thil avang te hian misual huam tau tak tak mai te hi kan tam em em tawh mai a tihian mi motor awm hle hle garage a an dah te hi tihian nasa takin hal chhiat sak a ni a kut chhuak har phei sela chuan a engine te pawh hian a tur anga tin hei an garage te leh an in te pawh hi inzawm mai a nih avang hian an in thleng mai te pawh kang kai zelin mihring mutpui lai hun a lo ni a ih mihring nun atan te pawh hian a hlawm chho zel mai a ni chuvang chuan heng te hi tukinah hian report kan han siam a ni a tichuan he kan siam mek lai hian report dang lo luh belh lehin a chhak maiah pawh hian umm an kawt kaia. Enge ni mau vel an dah te pawh ka hal sak a ni tih te kan hre leh zel a chute pawh chu kan rawn dah tel leh zel anga ti hian lirthei hi awm hle hle garage chhunga dah kawngpui hnawka awm pawh ni lo hei hi ti hian hal chhiat sak a ni a. Misual kut hlei thil tih tak meuh meuh a ni tiin a lang thei a. A neitute hi han interview te leh ah engemaw vel te khan han tum a ngai lo ve hetin cover chuan tawk mai an ti a. Ah thuneitu te leh thil thei zawk te pawhin kan Lunglei khawpui te hi a him tawh loh zia te hria theihtawpa hma kan pha ang zawn theuhah kan lak dan a ngai a ni. Kan thlir chho zel turah ngai ang. Kan thianpa kan u Valtea rickshaw vanduaina a tawk hlauh mai a, a pawi kan ti khawp mai a keini a rickshaw khalpui te chuanin ih kan lo nat hle mai a tiang a lirthei inkhawih sak hi kan lungawi lo hle mai a rickshaw lunglei rickshaw ho driver chuanin ih he thil hi a titu hi man chhuah ngei ni sela ih man chhuak kan man chhuah lo chuanin ih nakinah midang tan harsatna awm ang tih hi hlauhawm em em a chula kah zeuh hianin ti hian ih ti duh tawk an lo awm hi a pawi hle mai a ih an man chhuah ngei pawh ka ring a ni tin ih mipui te pawhin a kan lirthei te pawh ih kan dah fimkhur a ih kang mai thil tiang lakah te pawh hianin him taka kan dah theihna tur hianin ih heng atang te hianin ih tan lak te pawh hi ngaiin ka hria a chuan ka sawi leh duh pakhat chu ih he thil titu hi ih tunah hianin he lunglei khaw chhunga awm ve ngei ka ring bawk a chuvang chuanin ih amah pawh heta tang hianin insiam rem a nun te pawh tum sela tha hlein ka hria tih chu kan sawi ve zawk zawk a nih chu. Amah hi workshop nei auto rickshaw bik three wheeler leh two wheeler workshop nei kha a ni lawm ni? Aw ni e, i lunglei ih auto chuanin ih kan pan ber leh ih ah kan manganna i he lo a ih kan buaina te ih min siam sak a min ih siam that sak thin tu auto mechanic a ni a ih a pawi hle mai tih hi ih kan sawi theih tawk a ni mai a ih chuvang chuanin amah pawhin ih ti hianin an siam leh anga tha takin ih a siam ih leh thei nan te pawh ih tan te pawh kan lakpui a ih eng nge. a titu pawh ih kan kam tam a kan hmuh thuai theih nan ih ṭan min lakpui tawh mipui lampang pawn tih kha ih kan sawi ve a nih chu. Umm awle kan lawm lutuk e aw. Awle lawm e. Umm tikhan aw auto katna atang khanin kan chho leh hlek a. Helai hmunah hian nizanah khan a rual tho khanin chhiatna kha eh vanduaina kha a lo thleng zawn a ni. Hemi te hi Pu Rokima te in a ni a, hei concrete in tha tak mai a nia, han bel chiang hnai dawn ta ilangin. Anni hi sanghnih pariat kumah khan an in hi a pumpui hian a lo kang tawh a, vanduai thlak takin. Tichuan hei an kawngkapui hi helai mai hi a ni a, kawngkapui sirah hian tihian an veranda ah hian ehh balu bag a ruh sa vekin tihian an dah a, chu chu silpauline hian a khuah a, eh chu mit mai piahah chuan mau in a englo a ni mau hian a delh a eng nge ni thli vel ve nan leh a bo thulh hlau ah khan tichuan nizana kan thlir zawh chiah tak auto kang rual vel khan helai an mau vela hi lo hal sak a ni leh tlat mai a tihian An in te pawh hi tiang concrete in ni lo sela chuan eng nge ni a kang chhe leh vek dawn a ni a, a van duai thlak hle mai a, hlauhawm hle mai a, amaherawh chu nasa lutuk a kan hmain ti hian an hriat a, zing khaw var dawn hnaih darli bawr vel darli la chan ve a pelh hlek ang vel kha a ni a, ti hian sei silpauline zawng zawng a kang a. Mau te pawh nasa takin a lo kang hman a, khawnvar tui rim a nam hle mai an lo ti a. Chuan tum takin khawnvar tui kengin khawnvar tunah hei ruah a sur a favang lamah chung ruah sur velah chuan thil hrim hrim hi a kang har dawn a. An tum hle mai tih hi a hriat theih a, he chhiatna thlentute hian khawnvar tui keng saiin khawnvar tui hi an leih anga tichuan an hal tih hi a chiang reng mai a, ah a sual sual thlak ang reng hle mai a, hei hi thuneitute pawhin ah mipui kan him tlan zel theihna turin hma kan lak a pawimawh hle mai tih te kha kan han sawi leh ni ta sela hei a rual deuh thawhin inthenawm te ah te hian Ih kang mai a chhuak a chhiat tawhna rap thlak tak mai a thleng mek a ni.